voin anuam mum le mai hei kan fatu te po na he ta hian kho te ani he changkai khop mai tun chuma hian hei kan head cook puzowa ani hi changkai ani tun chum kan ke ma hian asel lo hian thin kan ti thei me lo ani nuna te he ta hian ps thari changkai le mai le hei kan vulil te he ta biama thian nu em te Winnie chu kan puar tlang ani kan him tlang ani kan di nak mai he lama te ti hian kal ko lila he lama hian pimali ani te pimali ani pori la tram jiu tong Jangan her kualila nak te hote. Kasabi chu ei dia rami. Ani chu ala ei si lo ni. Kula kan zonal suai tu te puzara lo lang boka ani tel hi chuan kan phui sui thina ni. Alo lan hi chuan lom om thina ni. Zar chunga thinlung takin lom thu kan soi ni lo lang hi kan lom ani min ti phui sui le ni. Zara le ruata. Tun tu man lo lang the kan zonal suai tu te. Cái lampanga hian ei lampangan ti me ka ni hei pimoi pui nu tro tun tro lo lang thei bok ani hei ti hian thalak tha kan la che lo tu na hian vedoi kan tia ti hian kha tiang khat awa han tha em hei po nge ni awa in khai na sa vele ve a buai ta le mai kha po chu hei Tangval bi te le pu ruata te ani min lo tel puya kan wa han lom tak em Stefan ate weni min ti pui suya kan lom khop mai ei kan director po ri la tram to mai thai ani hei ri tram to em tram lu tuk lo ani pu bi ma po mu zal tuai mai chau de to niang hei chu tiang chu ni với na bia mà chu anh khal chuak na sa bia mà hi với ni chu kan trăng kai pui khop mai he ta kan chau kan country lampang hak tu te ni hey he lama hian chu i to em chu e ni don nai to ni campers te point bot soi mấy cái này